Pu Lalnghilo Hmar kan sawm dawn tawh anganin enge hun ren lo sela a solo te pawh a hun tawh lamah khan kan la nei a ni tih kha hria ila a tha ang e. Tunah kan official candidate Pu Lalnghilo Hmar sawi turin in lo sawm ang. He campaign office min hawn sak tu Upa Chalzika, PSC member, Kan hunserh min hman sak tu Pi Makhumi, kan Zonu President te, tin Headquarters leh Block leh Unit a lo kal khawm zawng zawng te chibai ka buk cheu a ni. Hei vawiin chu a tlai tawlh tawlh a, nuam tawlh tawlh mai a, engtin nge kan tih zel dawn aw ka hre lo a, thil pakhat han ngen ka duh a, nakinah Pu Eddie Malsawmtluanga la zai dawn a, Pu Eddie zai kan ngaithla chak tawh a, chumi zawhah chuan chhina hla khan la kham loin ka hria nu hoin a ban hla angin a tawpah khanin ding chungin kan ding anga Pu Chhanchhuah khanin min han sak sak leh se a thain ka ring a, hei. Kan tum lawk pawh ni miah lo, kan campaign hlapui a ni deuh der mai a, hmun hrang hrang an sa a, tunah hian kan blog hruaitute ruahmannain nakinah programme mi surprise deuh, lian tham deuh hi kan la nei dawn a, hun leh hmun te kan la puang za duh lo a, chutah pawh chuan kha lah kha kan hlapui turin kan blog hruaitu thenkhat te chuan an lo thlang lawk tawh a ni. Engpawh ni se chungte chu thuhma a ni a. Vawiin tlaiah hian thusawi tura ka inbuatsaih hi a sei lo a, amaherawhchu a tak tha kan ti dawn nge ni, a khal tha hle in ka hria. Nichinah khan kan sawi zawk tawh a, chu chu Brigadier Thenphunga chanchin a phek tawp lama ama chanchin a ziana thu kha kan la chhuak dawn a ni a. Phek 116na A Soldier Story tih kha ama chanchin a ziana a ni a. Pu Thena kha sipai a ni a, chu chu sap tawngin a ziak a ni. Chutah chuan he thu hi a ziaka a ropui ka ti khawp mai a. Sap tawngin ka chhiar anga Mizo tawngin kan let leh mai dawn a. My biggest satisfaction is that I gave my very best for the good of Mizoram a ti ni. Chumi awmzia chu ka lawmna ber chu ka theihna sang ber Mizoram tana ka lo hlan thei hi ni a ti. A ropui khawp mai. Vawiinah hian keini mla atan vawikhatna atan kan han in candidate dawn a. Mizoram tan a kan hlan tak tak pawh hi la awm lo. Mahni tan Party tan kan tlan kan tlin theihna turin kan la bei tan ve ek ek chauh a ni a. Chutih lai kan mi ropui kal hmasa ten hetiang hetiang thu an lo ziak ngam hi chu ropui hle a ni. Tin a ziak ngam mai ni loin mipui nawlpui pawn kan pawmpui tlat lai hi ropui lai chu a ni a. Mi thenkhat hian ka theihna zawng zawng ka hlan ti ta se, an hlan lo kan ti lo ngam erawh chu kan pawmpui tlang lo mai thei a ni. Chutiang mi ropui tak mai ina a thuziak hi vawiinah hian zpm te infuih tharna atan hmang ila a thain ka hria a. A thawrim a sawina laia hi han sawi chhunzawm ka duh lai chu nia, sap tawng bawkin a ziak a, I worked hard, very hard a ti a. Ka bei nasa, ka thawk rim hle a ni. Theihtawp chhuin ka bei tak meuh meuh a ni, a tihna a ni a. A mut hun a sawi darkar li tanga darkar nga a ti a. A bak zawng chu ka chawi lai leh ka inbual lai leh ka inthiar lai te a nih loh chuan Mizoram tan rim takin ka thawk thin, a ti a. Darkar 18 atanga darkar 19 te hna ka thawk thin, a ti a ni. Chu chu miin an lo bei tawh dan a nih avangin vawiinah hian thawk rim turin kan insawm a ni. Bei nasa turin kan insawm a ni. Zoram siam that hna kan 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 bei dawn chuan keini tan chuan a hmasa chuanin a inkhai diatah chuan kan tlin phawt phawt a ngai. Chumi tur chuan kan bei a ngai a ni. Hei ni 13 ang kan la nei a, ni 13 leh zan 13 campaign a hun tha. Dinthar Unit Three hruaitute hi awm mai mai hman kan ni tawh lo. Kan Unit Three huam chhungah hian theihtawp chhuah kan bei a ngai. Engtin nge hna kan thawng a, engtin nge kan bei ang tih chu tilai a vantlanga sawi vak a remchang lo mai thei a. Amaherawhchu chu keimahni theuh lo infuih ila, kan unit chhung vawng taima ila, vawng him tha ila, vak chhuak leng chhuak taima ila, MPF pawh i sawi lo chinah theihtawp chhuahin bei ila tih kha Vawiin tlaiah hian kan ngen duh che u a ni. A pahnihna ka sawi duh chu hei kan inthlang dawn a, nichin khan kan hunser hmangtuin an sawi a, ah keini hi Mizorama Mizoram politics ah Pathian ram thlen tir tuma beitute kan ni a, chuvangin. Kan sorkar hnuah ni loin kan campaign laiin kan thianghlim a ngai. Kan campaign au hla te, kan campaign duh danah te, kan chet duh danah te thahnem kan ngai a nih pawhin kan ti ve lo turah kan chian a ngai. Kan ti miah lo turah pawh kan chian a ngai a ni. Chuti rual chuan tunlaia thil thleng mek kan bial chhungah te hmun dangah te pawh kan ngaihtuahin awna thangai awk lo ang u tiin kan insawm duh a ni. Awna thangai awk lo ang u. Duham vang pawh a nih lo ka ti deuh a, a chhan chu duham pawh kan ni lo, kan dinhmun enin in inchhungah kan inchhungah ka lo kal chhuak deuh vek tawh a, kan dinhmun enin kan dinhmun a tha lo a ni. Khawilai pawisa maw lo thlenin a lo thei lo a ni, kan duham vang pawh a ni lo, kan dinhmunin a zir lo em a han ban mai a awl, amaherawh chu lo insum hram hram ro ka ti duh a ni. Tuten emaw eng emaw an rawn keng a nih pawn lo insum hram hram teh u. A hma zawng pawh an pek lo an rawn pek dawn cheu a, inthlan kaihhnawih a nih chuan sum thianghlim lo a ni palang tih ngaihtuah chungin damlo kan te chu thil pangngai a ni, mithi ral te chu thil pangngai a ni. Chumi piah lam inthlan kaihhnawih thilah chuan zpm mipuite bakah Dinthar veng mipuite hi lo inveng fimkhur a chu awhna thangah chuan awk lo turin ka sawm duhin ka ngen duh cheu a ni. A dawt leh ah chuan kan sawi duh chu eirukna chungchang a ni. Zpm mla candidate te min kokhawm a min hrilh chu ka eiru ve lo ang tih intiam chungin campaign ro min ti a. Rinain mahni ah chuan han sawi pung pung te han sawi huai te a harsa tin enge ni a zahthlak deuh ro bawk a mi inah kan leng a chutianga intiam chu kan ni han tih te pawh Amaherawh chu kan Vice President min hrilhtu chuan ka neih ka nei ru ve lo ang tiin intiam ula. In intiam ngam lo a nih chuan in ei ru pal mai ang. In kan in campaign na ah keini chu kan ei ru ve dawn lo tiin mi in chibai ngai in sawi ngam tur a ni tih a ni. A nih loh chuan in ei ru ve palh mai ang. Kan ram hruaitu kal tawh te hi en rawh u. Kohhran hruaitute, tlawmngai pawl lian hruaitute mi ropui leh mi tha tak tak an ni. Amaherawh chu power an neiin thil tih theihna leh enge ni lalna an kuta awmin engemaw thil a thleng fo thin a ni. Chumi avang chuan in veng lawk ula nangmahni lamah khan ka ti ve lo ang tih kha ngaihtuah lawk ro a ti. Chutianga in tih loh chuan in inveng thei lo palh ange, chuvangin tun atangin lo inveng fimkhur ro tiin kan ei ru ve lo ang tiin campaign turin min chah. Chu chu vawiin tlaiah hian kei pawh kan hotute min changin Aizawl West 2 bialah hian mla ah in duhsakna dawngin Pathian malsawmna in kan lo tling ve a nih chuan Ei ru lo turin inthiamin campaign in au chhuak ro min tih angin Dinthar mipuite hriatah hian chu chu ka puang a ni. Hetia kan ram kalphung mek sawi ngaihtuah chuan sawi ngam a har khawp mai. Amaherawh chu kar hmasa khan kum 46 ka tling chiah. Kum 46 chhung ei ru lo a min kaihruai theitu Pathian hian Kum 46 lo kal leh turah hian min kaihruai chhunzawm thei ang tih hi ka ring a. Chutah chuan kum 92 emaw ka lo ni tawng a, khawngaih kan senior Pu Roa kha. Pu Roa chu ka la rual pha do deuh dawn che a nih chu. Chutianga mi ina an tih ngam theihna tur chuan kan inzirtir mek a, chu chu Mizoramah hianin eng hi nge kan harsatna eng hi nge eng nge ni paih bo la in duh Eng hi nge Mizoram atanga lak chhuah ni thei se in duh kan tih chuan eirukna a ni. Chu chuan sum leh pai te leh thil dang tam tak a keng tel. Kan kan eng nge ni kan inzirtirna hi chutiang lam hawi a nih vang chuan thaw leh zanah hian Valupa Council in candidate zawng zawng min ko khawm a, TV ah leh YouTube ah live in an rawn pe chhuak ang a, Chutah chuan eng thu nge min tiam tir dawn, eng nge min hrilh dawn kan hre lo. Amaherawh chu chulam hawi ti tur chuan zpm mla zawng zawng te hi min ko khawm dawn a ni. Mipui hma leh Pathian hma a nih tawh a, kan ti lui a nih chuan unit hian min chhuah chhal rawh u, block in min chhuah chhal rawh u, headquarters in min chhuah chhal u la, bial mipui ten min chhuah chhal rawh u. Chu chu kan tlangaupui ngam a ni. Chu chu tlangaupui zel pawh a tul a ni. Tin hei Dinthar vengah tunah hian kan awm mek a, Aizawla veng lian ber pawl a ni. Khaw lian kan tih tam tak ai hianin Dintharah hian vote pawh a tam zawk a ni. He veng hian mamawh tam tak a nei ang. Bialtu mla tha tak kan nei a, bialtu mla chak tak kan nei a. A hmalakna te hi a lawmawm a, a chhuanawm hle a ni. Keini hi in duhsakna zara leh Pathian malsawmna in kan lo tling ve hlauh a nih chuanin chhunzawm zel kan tum. Theihtawp chuain kan chhunzawm zel ang. Tin, chiang taka kan sawi duh chu Chief Minister a ni emaw, Minister a ni emaw, mla a ni emaw, henga hna an thawh hian anmahni pawisa in an thawk bik lo. Sorkar pawisa in an thawk a ni. Chutia nih chuan inkhawngaihna zarah in duhsakna in Pathian malsawmna in mla lo ni ta ila, zpm lo sorkar bawk sela kan thawk thei ang tih hi ka sawi duh a ni. Sorkar kan lamah tang tawh dawn, sorkar pawisa hi kan enkawl tawh dawn a nih chuan eiruk lo phei chuan tha leh zuala kan thawh theih pawh kan beisei tlat a ni. Minister chak kan tih te, Chief Minister chak kan tih te, mla chak kan tih te pawh a ni ang. Heng ho zawng zawng hian an mahni pawisa an theih nan ti ni bik lo avangin sorkar chakna, Central sorkar chakna, tin mahni thiamna leh finna hai chhuah theih te a awm ngai a nih chuan chumi ti ve thei tur chuan vawiinah hian nangni hian min thlang tling a nih chuan theihtawp kan chhuang a, eng emaw chu ka ti ve thei ang tih hi ka sawi ngam a ni. Chuti ni lo mahni pawisa atanga thawh tur chu ni se, tluk lo tur tam tak kan neiin ka hria. Amaherawhchu sorkar pawisa a, sorkar pawisa a ram hmasawhna tur hnathawh tur a nih chuan kan thawk thiam ve tho ang tih hi kan beisei a. Amaherawhchu mithiam leh mitling bik kha kan ni hran lo a, kan inzir ang. A tirah chuan thil tam tak hi kan kan thiam dawn lo, kan inzir chawp ang. Amaherawhchu a zir hi kan huam ang a, nichina tira ka sawi chhuah tak ka chhiar chhuang khan Brigadier Sailoa, T Sailo te ang em khan kan thawk thiam ve lo ang, a taimakna pawh kan phak lo ang amaherawhchu a tumruhna te khan min fuih se, chumi lam hawi chuan ke pen tum ila, he bialah hian mla tha tak ni tumin ka rawn ding a, Dinthar veng mipuite inkhawngaih vote ka rawn dil a ni. Aizawl West 2 mipuite inkhawngaih vote ka rawn dil a ni. A tawpna atan chuan ka ti thut dawn a ni. Tawpna atan chuan Vawiinah hian Pathian i au ang u. Pathian hianin kan tawngtaina i chhang ang tih ka ring. Ka sawi zauh zauh tawh a, kan sawi nawn leh ang a. Ayodha a Ram Temple an din dawn khan Narendra Modi tawngtai kha ka hmu a, vai Pathian milim hma bawk khupin a tawngtai a ni. Thingthi pawh ni lo bawk khupin. A Pathian nia hriat, malsawm theitu nia hriatah khan keini chuan Pathian lem, milem betu kan ti a, kan ngaisang hran lo a, kha lamah kha chuan. Amaherawhchu India rama Prime Minister, sorkara thil ti thei ber leh chak bera kha a Pathian hma a tlawm ngam, a tawngtai a, chu chu a anmahni malsawmna nia an dawn na nia an ngaih kha an han ti a ni a. Ka lam kha chu dah tha ta ila, keini ho hi kei pawn ka tih theih lo tur ni mai thei, amaherawh chu Pathian hmaah inngai tlawm a ni, china hla kan sak ang khan inngai tlawm a, Lalpa hma kan thing thit a, kan tawngtai chuan van atangin min lo ngaithla a, kan ram a ti dam leh ang tih kha kan tawngtaina hla lo ni rawh se. Ka sawi hmai leh thin a, kan hotute sawi ve bawk a ngai e an ti a. Chu chu he thu hi a ni a. Hman deuhah khanin August thlaah khanin hei zpm hianin Executive Committee meeting a nei a, chutah chuan thu pass kan nei a. Heng thu te hi sawi nawn ngai awm lo tak a ni a, amaherawh chu sawi nawn a ngai te thin a. Politics ah chuan inpuhna a awm miau avangin a ni. Bjp kan zawm nge zawm lo tih hi Miin min puh tlat bawk si a, chuvang chuan sawi ve ngai a ni. Hei hi zpm dinhmun chu a ni. August ni 25, 2023 ah khan Republic yma Hall ah zpm Executive, General Headquarters Executive Meeting a thu khawm a. District hrang hrang a hruaituten kal khawm a, chutah chuan rorelna sang a nih angin kan hma lam atan thu an ro an rel a ni. Kan resolution ka chhiar chhuak dawn a, pathum a nia kan chhiar nge. Pakhatna, kum 2023 Mizoram Legislative Assembly in than lo awm turah bjp kan thawhpui dawn lo tih kan puang e tih a ni. A chiang ke kawk hle mai khang kha zpm rorelna a ni. A bak zawng hi chu min puhna a ni. A Kristian tha ber chu kan ni lo anga amaherawhchu A Kristian pa ho leh nu ho rual kal khawm ina bjp kan thawhpui dawn lo tih kan puang e kan tih laia tun hnaia mikhual lo kal pakhat ina an thawhpui dawn min han ti tlat hi chu. Kan inpuh dan hi a mak sawt khawp mai. Amaherawhchu kan dinna chu a hma mi kha a ni. A bak pahnih leh pahnihna leh pathumna hi chu ka chhiar chhuak tawh lo mai ang a. Khang te kha kan rama zpm ina kan dinhmun te, kan election au hla te a ni. Mizoram politics ah Pathian ram thleng rawh se kan ti a, a thlen theihna turin Pathian i au ang u. Kan campaign na pawh kan duh leh kan duh lo a i chiang ang u. Tin, kan lo sorkar a nih pawhin Pathian ram a takin thleng rawh se. A mawiah vote zawn nan leh mi tih lawm nan mai a ti loin midangin min lo duh ve tak mialin ti maia vote zawn nana heng te i sawi sawi loin a takin Pathian ram politics ah a thlen theihna turin Aizawl West 2 a din a thlen theihna turin Dinthar ah hian a thlen theihna turin kan zavai ni tang ho ang u, Pathian i au zel bawk ang u, ka lawm e.